Puti Chalzawna Champhai thil tawn te kan ngaithla leh thei dawn e. He ngaihdawm leh hle tur a ngai ang. Upa ten thil tawn min chhawp chhuah sak thin a, lawm awm e. Thirtute in tanpuina kan dawng thin a kan lawm em em. Min lo tanpui leh zel tur khan kan rawn sawm cheu in kan ngen cheu ni e. Tui nei lo ngaithla ang. Aw Pu Zawn chibai le. Aw chibai le, chibai le. Inkawm hlawm tha tak mai in pe a, ka lawm hle mai. Aw keipawh ka lawm e. Tun tuma kan han hriat chah leh deuh chu Assam rama i training dan a i training a in thil tawn kha min rawn hrilh leh te kan han ti deuh a ni. Sakha Zakuar 74 khan maw Assam Sibsagar Joysagar ah khuanin training in ka awm ve Mizo hi panga kan nia maw training pui te chu pahnih fam an chang tawh pathum kan la dam nghe nghe chuan Room khatah hian kan awm vek a Mizo ho chu. Zan khat chu October thla hian ka muhil thei reng reng lo. Pathian Thlarau Thianghlim pawlna ka dawng emaw ni dawn. Ka thinlungah hianin Petera ziak a bung leh chang chu ka hre lo a, mikhual chungah that chhuah theihnghilh suh u chuti ang tih chuan mi ina van tirh ko a thleng thei asin tih hi A rawn lut a maw? A chu thu ringawt mai chu muhil lo hianin ka khum ka khum hi engtin aw ka sawi theih aw ka khum mawng hi tukverh darthlalang a nia. A chu lam hawi chuan thla eng chu ka thlir a, a ka meng a ka thu a, thian te chu tui deuh tui deuh hian an muhil bawrh bawrh mai a. Aw. A tlai tawh khawp mai an mu reh tawh. Kan hostel kawt lam atang hianin dum zuar mai ah fit diat vela sang tur dum ut mai hi kan hostel a kawm char lamah chuan a phei a. Chumi darthlalang atang chuan ka hmu reng a, darthlalang atang chuanin a pheina chu fit nga vel a niang. Chuan a phei a, a va mawk e, a night duty a mun dawn chu le ka tia ka ngaihtuahna khan night duty ni thei ngem awm ka tia. A ni maw? Aw. Assam-ah khan engtin nge training sipai a mi? Ai sipai lo Fishery Department in demonstrator course. E e e a nei chak chu aw. Aw. Chuan khami a pheina lam atang khanin tawk fangan khanin hei mihring pangngai kawr var ha hian a rawn let leh a maw? Aw. Ka thi reng a, chutiang chuan vawi li vel a let. A thlam kawt aw kan hostel kawt lam atanga rawn kal chuan a dum zuar mai sang deuh hianin a rawn let zel che a mak kha ka ti khawp mai. Ka muhil thei bik lo a, a mak chumi zan chu muhil lo khan ka awm a. Khua var tep tih ah khanin Kan kawngka pui kha a rawn sawi nghing dar dar mai, a rawn sawi a rawn sawi mai maw? Eng nge maw in chu le ka ti ka thiante khan mutui ropui se ka han hawng a, a ni a mi ang lo tawng thei lo kha a lo mu a kan kawngka pui ngheng chiah khanin. Buara hian In khuh a tum a, a lu lam khuh a tum leh tho si tam si. A ke lam kha a seh a niang ti khanin a khuh tawn a khuh tawn mai a. Ka khawngaih kha ka bed sheet lei thar kha ka pe ta ka sin tir a, chuan kawngka ka kal a, ka lut a, ka mu ta, keipawh tui deuhin ka mu ta bawrh bawrh a maw? Khawn lo var a leh vai ho te ka thian te ho khan tho a, ka bed sheet lei thar khan lo hre sia, a lo sin si kha hmeichhia kha lo ni nghe nghe a maw? Aw. A ni zat ta ka sin chu a chu hmeichhia kha lo ni bawk si. Khami ka bedsheet lei thar a lo sin kha mak khan ti ta lutuk a, chuan tlan tur khan an ti a, ka hmel a hmuh hma kha chu a tlan duh miah lo a maw? Mian rawn kai tho ta, hei i bedsheet a sin a nga ti nge hei an ti a, kal rawh ka pe che nih kha ka ti a, kut zai zir khanin maw a tawng thei lo kha a, a tawng a a tawng dan pawh kha zir thiam loh a, Assamese khan eng emaw ti khan a rak nuah a fiah lo deuh kha rak nuah nuah mai, kal rawh a basic khan pek a tum a ka pe che ka duh lo ka duh lo kal rawh kal rawh ka ti a kal a tlan ta leng a tlan ta viah viah mai ti khan vai ho kha an hrethiam si lo. Ring thei nghal ringawt che ni maw? A nia chu chu nia ka fiah chuan ho deuh kha lo nia maw? Samthang dai vela an inthah vak kha i hria em? Hrenang. Engtia inthat nge chu chu? A misualin an that. Chu chu a chanchin han sawi thin teh. A thattu pawn an la man lo a, an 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 hre lo a maw? Khawpum daiah khanin ruang an chhar bawk a. Khaw kha sangkhat zakua 85 aniang. Sangkhat zakua 85 aniang khan an inthat a. Keini chu Aizawlah kan awm a maw? Riatna Krismas hmang khanin Vaphai chuan kan haw chho ta. A nakumah riat rukah chuanin kum tawp lam favang lai hi a ni. Chung lai chuan Vaphai te Samthang te motor bus an la thleng lo a, Khawbung bus in a thleng a, Aizawl kan zin te hianin Khawbung bus ah chuan kan kan chuang a, Vaphai leh Khawbung inrina Rawngal kawn an ti a, chutah chuanin kan chhuk mai thin a, chuan ke in kan hawng ta. Favang lai November thla vel a niang Aizawl a ke zin ka hawng chho Samthang pa pahnih nen kan inthurual a. Chumi rawng a kawn kan thlen chuanin dar sawm a dar khat a ri tep tawng ka ring. Chhun nge zan? Zan. Night bus ah kan chuang chho ve mawle. Khawbung night bus ah. Chuan Samthang pan chuan kan awng chho a. Dar hnih vel a niang Samthang kan thlen chuan riak rawh a an tia ka thiante chuan a naktuk chawlh ni a ni sia a chung lai chu KTP a kan tui vang lai hi lo ni ve bawk sia maw a Samthanga khaw hnai te han riah kha mittheiin ka hre si lo a ka haw chho mai ang ka tia dar hnih velah chuanin Vaphai pan chuan ka hawng ta. Ka kal zel a, hlauh ka nei lo. A bawng rual hi ka chhawm a. A Vaphai nen kan inrina, Vaphai leh Samthang kan inrina chumi bul chu pakhat an an thahna tlang dung chu nia maw? Tah chuan bawng rual chu an tlan ta an an peng ta vek mai a. Thla kha eng ruih mai ka zai a. Lalpa chu min veng tu a ni ka tla cham lo ang tih hla te ka sa maw ka muang em em mai a. Mahse bawng an han ṭin ta kha chuanin min pensan kha chuanin Ka khua kha har ve deuh. Ka khaw har hnemah khan ka zai a, tikhan Vaphai nena Vaphai leh Samthang kan inrina chumi Vaphai ram lam chiah chu mi pakhat an an thahna chu a ni leh a maw? Chumi kan inrina chu ram ngawpui hi nia. Chumi ka thleng chiah mai chu ka nghawngah hian vawt deuh mai hianin a rawn tuam hlup mai a. A ka hlau ka hlau lo ka tia ka hlau a nia. Ka phu zuk mai a maw? Mahse khan dek a hnah khar hnah huh deuh mai kha kawng chung atanga rawn tla khan ka nghawng ah khan a rawn dai niin a lo ho vek mai chungte chu kan sawi mai mai a nih chu. A min ti lutuk a maw? Keimah chaw a zana kha mi inthah hlim chhawng deuh a, ka haw kha min hau luai luai mai a, chu chu kan sawi ve mai mai nih chu. Vaphai ka thlen chuan khua var tho hmasa hian tho a ho viau na kan sawi mai mai nih chu. Hria ila thil ho deuh lo ni zel a tih ka sawi duh nan maw? Kan sawi amaherawh chu ka tawn hriat a, a ṭiau kam a kan ri a, khami ka min tih ṭhaih tu kha chu kha kha chiah kha tih ang lampang hi chu hlauh ka la tawng. E, i tawn hriat mak deuh kha min lo hrilh leh teh. A kum ka hre tawh lo a maw? Chu Vaphaia kan awm lai a nia. Kan indanna chu veng dai fem a nia. A vau ber a awm thin kan nia. Mahse kan in piah chuan a rawn awm thar a maw? Tah chuan an rawn awm ve a, mi rawn kil lum a nih chu. An in piah lam chu ropui hung vek hian i ram hi a ni nghal mai. Chu chu a la nia. Tah chuanin zan khat chu an ar hi a ak vak mai a, a hlau si kha chhuat a per a, a rak ta vak mai a. I thenawm pa chu maw? Aw, ka thenawm pa chu. Enge ni, enge ni, ka tia chempui nen ka phei a maw? Aw. Ka tia ka phei kha chuan an ka zui lut a chhuat ah khan a thla kha a muang a, an ar Akna chu an inhnuai hian ar chhiar an nei a, kan kan zuah en a kan pahnih chuan an ar chu ar chhiar chhuatah hian pakhat hi a pa ni nghe nghe a patuai a mal hi a lo tla hawlh a, a lo dawk zur mai a, kan han man a a mal chu lo bal a maw? Chuan, A, tal nghal rawh u, a dam dawn lo, ka ti a, an tal a. An nu nu chu chhul cancer hian a dam lo, a thi tep a maw? A naktuk chu a zual deuh avang khanin an zuk kal a. A nu chu a lo la tawng a maw? Nizan chu An thingkhawn phenah ka biru a, an inhnuaiah ka lut a, an ar an ar ka zup khawih chiam a, pakhat chu a malah ka pawh bal sak a ti a maw? E, va rapthlak duh ve e. Chuan a naktuk a zuk ang chu, chuti chuanin a lo sawi a maw? A naktuk tuk leh niin ka hria. A thi nghe nghe a nu chu. Kha te kha a mak ka ti em a kan sawi mai mai nih chu. A va rap thlak duh ve chu tiang te chu tiraw. Amah la sawi leh bawk si te chuan maw. A hnuah a rawn inlar leh an ti em. A chutiang engmah awm tawh lo inthenawm hi kan nia maw. Engmah a sawi an nei tawh lo. A va nuam duhawm lo ve chu. Amah pawh chuanin a lo hlau sa deuh hrim hrim a nih dawn chu thenawm pa chuan a tiraw. A a dawi ve an an rawn in dan khan a naupang ve a sia maw? Umm. Chu an van duai a maw? Umm. An inah khanin CNA pahnih kha An kap hlum a maw? Chuta tang chuan an awm ngam tawh lo an in chu midangin an lei a, an thiat a an sa tha nghe nghe. An inah chuan CNA chuan biru tihna a mi? Aw CNA pahnih khan an thleng a maw? Aw. CNA kha pawl hnih an awm ta a. A pawl khat zawk Zahau khanin, Zahau ho lam khanin an kahhlum chu Halkha lam an nia maw? A kaphlumtu te kha Zahau lam CNA kha thuang hnihin an kal a, anmahni leh anmahni khan in do ta nia maw? Chu chu chumi an kahhlum zan chu lawm. Anni khan an ina cheng ta kha chu an hria kha zanah an rawn veh mawle, lem an rawn chang a, an rawn thiam khawp mai. An thawm deuh chu kan hre vek a maw? Tikhanin police lem an rawn chang a, kan in atang chuan kan hre vek a maw? Champhai police kan nia kawngka min rawn rawn hawn rawh an ti a. Anni khan an hawn duh si lo an hrethiam a maw? A tawpah chuan an kawngka kha an chhir hawng ta an ti chiah an lut kha. Tichuanin an chhuatah khan an lo mu ve ve a maw? Pakhat zawk a lian zawk khami halkha lama a lian zawk kha a pistol chuh tur tak kha a hnung lam atang khan mupui khanin an kap a, a kap pawh chhawn loh khanin a boral ta maw? Chuanin a thianpa a te zawk ti mai ang, chu chu a rawn tho kha chem khanin a nghawngah an zai a ni ber mai, bung lek lek hian an zai a maw? A va rapthlak ve. Chuan an hlau kha an nau Naupang sikul kal pakhat kha an awmpui a, khami a tui hal thlabar chhuak kha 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 an lo kap a, a ke ah hian an kap a, an kap hliam bawk a maw? Keini pawh kan va fin ngam lo mai a maw? Kan va fin mai ngam lo a, amaherawhchu an rawn tlan thawm kha kan kawmchhakah khanin kan hria a, an khami an tlan liam vek khan kan va fin ka va kal ta. Ka va kal kha chuanin a lian zawka kha chu A la thaw dep dep a maw? Mahse, kan han sir her kan han ti rem vel kha a chawt thla ta a. A naupang zawk chu engmah a ni tawh lo. Chu chutiang vel chu nia an in chu maw? Veng vau ni si, khawchhung lam han han A au tur mai kha a va hla tham sia. Tun anga phone awm bawk si lo. Chuan kan kawm chhak a ka u mi chhangtu ka tih leh kan kawm thlang a kan ni fapa ka cousin chung chauh chuan kan han sawng bawl a, an ni rawn thlen hma khanin Chu a innei tu paih keimah chu kan nia maw? Khan kan va fin a tikhan khati anga hnu khan kan kawm chak ka u chu kan han au a tikhanin kan kawm thlang pa te nen tikhanin kha kha a nuam lo chu chu a hlau a an in chu luah ngam ta tawh lo a maw? Ti ral a. A nuam dawn lo ni chu a innei tu tan pawh maw? An luah zel pawh kha hrehawm ve khawp ang. Mahse kei thi suk nei chi hi ka ni lo a, hlauhna chhe te mah ka nei lo a maw, Pathian malsawm ka dawn ve na. Umm umm a nih chu. I tawn zawh te mak deuh mai kha min rawn hrilh teh. E awle aw kha zawh te kha a mak hi ka tia tun thleng hian kha zawh te awm dan kha A kan sawi ve mai mai nga thil ho te chu ania maw? A mi pasal tha an tawn hriat mak pui pui an sawi a, a ho te kha ang zawh te a han sawi ve kha maw? A zahthlak a, mahse kan sawi ve mai mai anga kha zawh te kha a a chin chhuakin han sawi lawk ila maw? Sangni pariat kum khanin va Champhai atangin Vaphaiah phur cha turin ka kal a, Tiau kamah. Chu chu ka buh lei tur kha ka lei fel tih khan Tiau luiah ka inbual a maw? Aw. Ka thawmhnaw kha lungpui chungah ka dah, a bulah ka tarmit ka dah bawk a, ka inbual a, nia liam siar siar tawh aw. Chu chu ka inbual zo kha thawmhnaw kha ka han ha dawn a, ka ka tia ka inbual lai khanin Lungte thil hian mi rawn vawm det a ka hnung zang an hian maw? A va mak e chu tunge mi rawn chhaih tu awm ka ti mi hrik tu mah an awm si lo a. A ka han en a tu mah an awm lo a lungpui then vel a mi rawn en mi rawn bih tu an awm nen ka ti mahse tu mah an awm bawk si lo a. Ngaih tha deuhin ka inbual leh tichuan ka hnung zang khan lungte chuan mi rawn vawm leh det a maw? Chuan a ka inbual zo chu ka han hawi vel a, tum an awm lo a, a lungte per mai mai ni ka inbual in lungte ka rap per a nih hi ka tia ngaihṭha deuhin ka awm a maw? Aw. Chuan ka inbual zo chu thawmhnaw kha ka inthlak tawn a, ka tarmit a bula ka dah kha a lo in elh kawi chhe vek mai a, bun tlak loh khan te khan a lo awm ta. Tichuanin Saikhumah ka cousin ti mai ang, ka pate a fapa then awm a chu miten ah chuan ka riak a maw? Mi ka riah zan chuanin ka um chhangtu chiah kha a na chhe khawp mai a an tia min hrilh a maw? A naktuk zingah chuanin Champhaia phei tlang turin ka buh lei chu motor ah kan hlang a, Kan kal a, mahse Vaphai kan thlen khan ka u te kawmthlang zawn kan thlen khan a u te chu ti khawp a na chu khawnge ka han bih zawk teng ka ti a, ka han bih ka han en kha a ni lo na chhe lutuk a tichuanin Champhai pawh chuan tlang ta lo chuanin ka awm ta maw? Chumi ni ah chuan a boral nghe nghe a, a naktuk chu A ruang ni ania zan men kha ngai a maw? Aw. Tichuanin a ruang thlak zan a zawh te kha mak khawp mai a, Sanghnih pariat World Cup final zan kha ni nghe nghe maw? Aw. World Cup final kha kha a chian ber na tur chu a nih chu. Aw. Khami zan ka u kha World Cup final kha en kha chak lutuk kha a chu kan inpui Ka na kan naupang ber a damah chuan mipa maw? Chung te nen chuanin World Cup final kan en hawng a, ar te kan kang anga an tia phur em em kha ni. Chumi a ruang thlak zan World Cup final khaw thim rual khan zawh te an ina leng ngai miah lo, a hmel an hriat ngai lo kha a lo lut a maw? TV hmaah chuan thu nger mai TV en ang chiah khan a en deuh deuh mai a, inleng an an chhuak tih khan a chhuak ve mai a maw? Chumi zan chu kan inpuiah chuan ka riak a, a vawt khawp mai thlasik a ni tawh a, ka mu kha A u te boral na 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 chu ka muhil lawk thei bik lo a. Zan dar hnih vel a ni tawh ang. Tah khanin ka puan thuah rizai, rizai ka sin a, rizai kha ka vei lam atang hianin khum hnuai lam atang a rawn a rawn pawt ngar ngar mai a. Eng nge mawni aw ka ti kan phih dawp mai a. Chuan ka delh kilh a, ka vei lam kha zai kha ka delh kilh tlat a. Ka vei lam kha khum hnuai lam atang khan rawn pawt leh ngar ngar mai a. Chuan ka rawn phih leh dawt a, ka puan kha ka delh kilh leh ta. Ka puan kha pawh thlak a tum ber a niin ka hria. Chuanin Ka vei lam kha tia ka delh kilh tlem a loose deuh ti mai ang. Khami lo tla deuh atang kha a rawn pawt leh ta ngar ngar mai a. Chuan kan siam tha kan phih leh dawt a. Ka ka ding lamah bawk khan a rawn pawt leh ta tlem a thawl deuh kha hre thei khawp mai a. Pawh thlak kha chu pawt ngar ngar mai a. Eng nge maw Chumi leh ka thil ka zut kan dap thut mai a ni zawh te hram ve deuh. hi a lo nia maw? Chu chu ka pawm a, nuam heti khawp mai a. A, hei va ti chian nih hi ka van khawngaih em em che ka ti. Ka pawm a, a mu hle hle mai. Mahse var khaw varah khan lo awm tawh miah lo a maw kha zawhte kha. Pawm a han duat han chul kha ka tum teh reng nen. Ka u thlarau a in ni rawn kan a nih hi ka tia, duat kha ka tum em em khaw varah khan a lo awm tawh reng reng lo englai nge chhuah ka lo mu tui ve se chu chu zawh zawh te mak deuh a nih chu. Umm World Cup final te pawh chu zawh teh leh eni tih kha han ngaih bel dan tur mai chu awm a nih chu a tiraw? Aw ka tawn hriat hmasak ber ka hrilh ang che aw. Aw aw. Naupang te sang khat a 64 kum khan maw? Aw. Ka u hi a boral a tlangvalin chu chu tlangval ho khan min riah pui a. Aw. Buhseng lai a nia Buhsengin an riak bo vek sia, ka nuttei hianin min min riahpui a. Min riahpui chu hmanlai kan khum chu khum ai kha nia, khum khum ai tap dep tap ngaih berah khan ka mu a. Chu chu zanlai hnu lam velah khan ka muhil ka harh kha ka hlau ta vek mai a, ka hlau kha. Puan ka puan lukhuh kha kan hawng a, ka nutei kha tap nei kha a eng set set a, rap chung sanga thil ban thil lak tum ang hian a phar a, a ban a ban ten ten mai a. Chuan ka hlau lutuk a, amah kha ka hlau ta vak mai a. Mahse ka en zel a, chhuat tah khan a mua maw tap thlang chhuat ah rap in a nia chuta kan in chu chhuat ah khan amah kha mu tho sia chuan ama zawn a thlen khan amah kha ral riai riai a maw chuan ka hlau ka hlau ta amah khan a thlarau kha lut a niang ka ring a tun anga ka ngaihtuah hian maw ka hlau ta vek mai puan ka in lukhuk a. A naktuk zingah chuan ka nute nizan kha eng ei tih a zan laia i thawh a rap chung sanga thil te i lak a ka ti a. Nizanah vawi khat mah ka tho lo ka thlai maw nih chu a ti a. Chuta tanga kar khat hnuah chuan a dam lo a khawsik puiin maw rei pawh na lo a boral ve zui ta. I lo hmu lawk sa deuh nia. Aw ka ka chu a dam a dam lai thla ka hmu a ka ngai amah pawn ka dam lai thla i hmu a nih chu ka tho miah lo a tia maw. Aw aw I i la naupang awm sia va hlauhawm duh awm ve. A naupang ka nia maw naupan lai chuan kan hloh hi a sam khawp a. Ho te kha kha ka hlau hlauhna kha min thawk vak kha mak ka tia naupang sawn ila maw. Tuna ngaihtuah hian ka tawn hriat mak deuh pakhat chu maw naupang te ka nia chumi kan inah bawk chuan zing ka tho hi kawmchar kawngka puiah hian ka va dak ka a khua pawh dur lo ni chhuak kha a eng nalh khawp mai a. Mi pakhat hian rua sur dawn a ti a maw? Amah kha ka hmu bawk si lo a. Chuan ka nu hnenah khan ka nu rua sur dawn, vawn chu rua sur dawn ka ti a. Ka nu kha a rawn dak a, khaw dur pakhat te mah awm loh khi i ti mai mai. A ti a, a ring lo lutuk a ruah sur kha ka nu khan chuan a mi pakhat in a ti alawm ruah sur dawn a ti ka ti ve tlat a, a tawng kha a ruah sur dawn a ti a au kha amah pawh ka hmu chuang si lo a chu chu khami a tih hria khan ka ti ve kha a ni sia ka nu khan a ring lo lutuk a. Chaw kan ei a, tukthuan kan ei zo kha ruah tam lutuk kha a rawn sur ta hum hum mai si. Ka nu chuan, Nang te hi zawl i nei nih hi min ti a. Ka tawn vial hmasak ber a nih chu. A mak em bawk a nih chu. Kan tlangval hnu maw thi theh hi hre ngai em? Thi theh maw? Aw. Thi buak an thi buak thi theh. Aw aw hre ngai ve tho mai. Aw. Hei hi kan kan tlangval tawh a maw? Umm. Khawkhawm sawi khawm hnu kha nia. A ka u te zing buh an deng tur kha kan sum bul velah khan thi kha lo awm nuaih mai a maw? Umm. Khatia thi awm nuaih kha ka pa khan tho a, kan sum bul velah hi thi awm nuaih mai kan vawk saina la niang an ti a. Chuanin ka pa khan a chhui a, E nih dawn hi, kan vawk saina la nih dawn hi a ti a. Kan vawk kha han en a, kim lo kha a lo awm si lo a, thenawm te vawk tal a niang tia thi kha chuan ka u mipa naupang bo a, ka u mipa chu mi chhangtu chiah boral ta nen chuanin Ka pa chu kan zui a kan chhui a, khawchhak lamah di phul kawng kan tia maw? Feh kawng rah pawh kawng te hi tah chuan kha tawk hian thi chu a kal zel a, hei hi sa a pu a nih hi a tia ka pa chuan maw kan zui ve zel a ka u nen chuan kha tawk hian thi chu a lo awm zel a, mahse Meter 300 vel a nen kan in atanga kan kal hnu chuan hmun khatah hianin ih a lo baw deuh a maw? Chutia a buakna deuh atang chuan thi kha a awm tawh lo reng reng a, ka pa khanin hemi kawng thlang lamah hian a pu thla niang a ti a, a zu chhui a, engmah saruang a awm si lo a, chuan Chumi hi phul kawng lam chu thui tawk hi kan va kal thi pawh awm tawh si lo a. A a a beidawn thlak em mai a sa hi a ui thi aniang ui thi a nei a chutiang vel chu nia nge a tia ka pa pawh kha a mang ang khawp mai mahse ui thi ka tih dawn chuan hetiangin ui thi chu tam ngai si lo a. A mak hle mai a, a ti a. Chuan chumi kan dinna thlangah chuanin hlai hi hlai buk hlai thlak chawr buk deuh hi a awm a maw? Thli vir ding deuh hi a lo kal a, chu hlai buk thlak chawr buk chu a rawn chhem che luih luih mai a, thli chu thli bial deuh te chu. A ka pa khan a khai kal teh ui hawng u hetiang hi a thi thi theh an te thil tha lo nih hi haw mai ang u engmah sa pawh a awm lo nih hi haw daih ang u a tia chu thli chu mak kha ti ve bawk nia heng hi a lawm sar thian tih a tia maw chuanin chumi tlaiah chuanin Ka pu nupui maw? Chu chu accident in a boral a, thingphur he a va chu chual a maw? Chuti a boral tak hian ka pa chuan ka ngaih a tha lo reng a ni, keimahni chhung chungah thleng dawn emaw ka ti a, nilengin ka awm a nuam lo a, kan chhungkaw chhiatna thleng turah Hetiang thi thei an lo ti thin alawm a ti a maw? Chu chu a mak em a, chung chu kan sawi ve mai mai nih chu. Chuan i in chhui pawh chuan hniak pawh hei sa sa pawh lo Hniak pawh engmah awm lo, kha tawk in thi kha nge in dum chen pawh ni lo chutiangah chuan in a lo baw zel a maw? A kan sum velah chuan a tam khawp mai a maw sum hmunah chuan mahse a dah khami kawngah diphul kawng kan tih tawh kha chuan a hei thir hriam te leih ang tawk te te hianin indung chen vel ah hian a awm phei zel a maw. Chuan thlipbing i tih chu maw? Aw. In awm lai a rawn thaw tihna a ni maw? Aw, thli ah ram dangah thaw vak si lo a, hei thawng lei vir zim deuh ti mai ang. Aw, aw. Thi bial te hi a rawn vir tep tep a maw? Hlai buk thlak chawr buk chu a rawn chhem vak a. Mahse dangah chuan a kal tawh si lo a. Chute chu a mak ka ti em a, no chu chu ka tlangval tawh, tlangval ve tak kan ni tawh. I pa a chinchang hre deuh chuan thil a hrethiam nghal mai tihna a ni maw? A ne aw hei chu thi theih an ti ngai a engmah a nih loh hi a ti a thli pawh chu hetiang hi lam sar thli an ti a a ti mai a maw ka pa chuan. Aw aw a ni ni chi nei sawi i a rawn au ai tih kha i ruah sur dawn tia au vak vak i tih amah pawh ka hmu thei lo i tih kha khuak var tawh em a rawn au khan. Var e, ni chhuak uai ni chhuak uar tawh a maw? Aw. Chu chu hmanlaiin chu kawmchar kawngka pui a awm kha maw? Aw. Chuan kai kai ṭen hmanlaiin kha i hmu ve phak em? Hmu phak chiah lo a mahse hei a lem velah chuan ka hmu phak. Aw. Kawmchar kawngka pui hi a awm a chuan kai ṭen hi an dawh a maw? Aw. Kawmchar lam kawngka pui chu ka va hawng a, chuan mi chu a eng uar a, mi pakhat hian ruah sur dawn a rawn ti a, amah chu ka hmu chuang lem lo a, a aw chauh chu ka hria, mi ina an an tih ruah sur tur an sawi ah ka ngai a, inchhungah ka lut a, vawiin chu ruah sur dawn ka tia ka nu hnenah chuan ka sawi ve ringawt mawle mi au ka hriat avang khan. Ka nu lah khan lo awih lo lutuk a, a rawn hawi kawngka puiah chuanin i khaw dur pakhat mah awm lo, a su dawn lo a tia. Mi nan ti lawm ka ti ve tlat a kei khan. Au chu a au chu hmeichhia ka mipa aw. A mipa tleirawl aw. Mipa tleirawl aw hian rual sur dawn a ti. In thenawm te pawh chuan an hre ve chuang lo tihna a ni maw? Chutiang chu ka hre tawh lo, naupanga thil naupang te ka nia maw? Chu ching mi ka nia ka la hre mai mai. A ni tak chu a. Chuan tukthuan kan ei tam kha a rawn su ta hum hum mai ka nu khan nang te hi zawl i nei nih hi min ti a. Chu kan sawi ve mai mai ni. I lo nei deuh te pawh ni mai theih si tiraw? Hriat tir tu te pawh an awm ve te pawh ni ang. Ka zawl dik ve tum a nih chu chu. E, i lasi van tir ko. I lasi van tir ko hmuh kha min lo hrilh teh. Aw, lasi van tir ko. Sangkhat zakua 82 ka pathlawi hmelthat lai maw kan nu pawhin hmeltha min tih min ngaihzawm em em lai. Chung lai chuan pian tharna tak tak hi ka la nei lo maw. Sangkhat zakua 82 khan kan khuah thalai rual ho hi Pathian thlarau thianghlim ka pan ti mai ang hetiang hian dawng a, an hlim an lam luih luih mai a, kei chu pian tharna tak tak nei lo khan an lengkhawm inkhawm te chu ka peih tho a maw? Zankhat chu ka lengkhawm ve a, an lam luih luih mai a. Ka hawng kha ka mu a, ka mu fel deuh chiah kha lawm. Ka muhil pawn ka hre lo. Kawr var fual deuh ha sam thlah hniam mai hi maw? Mi rawn kar ka la ka. Thla eng khanin tukverh atang khan rawn chhun a, a hmel chiang chiah chuan ka hmu lo a, hmel chhe lo tak chuan a sam chu a sei kawr fual var hi ha maw a kawr fual chuan ih ka pum vel hi a rawn khuh a mi kar ka lak a lehkhabu lian deuh mai hlai deuh mai hi a keng a pen hi a keng bawk a mi hming hi hremhmunah nge ka ziah dawn vanramah a rawn ti ta. Chu chu kei khan in hrem hmun a ziah kha ka hlau ta lutuk a. Hrem hmunah chuan ziak lul suh. Vanramah khanin ziak rawh ka ti a. Ani Vanram lehkhabuah in i hming hi ka ziak dawn aw a ti a. Aw le ziak rawh ka ti a. Ka lo muhil deuh zel ang deuhin ka awm a ni tur a ni kha kha maw. Chu chu amah chu ka hmu zui ta lo a ral ta. A, ka hlim ta em em mai, Vanram lehkhabu a ka hming ziak a ni tur kha ka lawm em em mai a. Chumi chhunzawm chiah chuan kan bedroom kawngka pui ah hianin mi 20 rual vek tur hi a ni. Hla mawi em em mai hian rawn rem a, pakhat hian khuangpui hi a vaw dup dup mai a. Chumi ka mutna pindan karah chuanin ka nu leh pa te pindan hi a la awm a, room pindan in la a la ping dang bawk a, chuan bang kha a la ni bawk a, chumi bang phen atang chuan en tlang ang hianin anmahni chu ka hmu thei tlat kha a mak a maw? An hmel tak tak chu ka hmu lo. Mahse, Khuangpui bakah khan rimawi tunlaia keyboard te pawh i ang ber ka ti, rimawi deuh mai kha a awm bawk a. Hla mawi em em mai kha an rem a. An hla rem kha ang ka tih vel chu tunlaia Bless Choir ho in maw? Hmar ho mungin la chawl tang ka ti tih hlan sak hi i ngaithla ngai em? Aw aw. He hla hi tunlai chuan ka ngaithla tluk tluk a maw kha ta an rimawi an hla rem nen khan ang ka ti lutuk a tunlai hian ka duh lutuk a zan te ka ngaithla reng mai a maw. Aw aw. Tiang khanin hla mawi lutuk mai khan rem a. Chuanin han zawm ka tum a, ka chhuak a, ka muhil vak lo a ni. Tikhan ka kal ngei a, mahse kan kawngka pui ka han hawn khan tumah khan lo awm bawk si lo maw? Hang kha ka tawn hriat Thlarau lam nge thlarau lama ka tawn hriat chumi zan tang chuan Pathian nen intawhna kan nei ve ta, ka piang thar ve ta maw? Pathian tan ka inhlan thar ve ta, ka pian thar zan ka pian nih chu. Ka sawi ka sawi duhna chhan chu maw? Kuminah Puitling Sunday School ah hianin hei rinna humhim kan zir a. Pathian awm ring lo tu ten Pathian a awm a ni tih hi finfiahna tur a awm lo vangin rin tur a ni lo an ti a, Pathian a awm a ni tih hi rin rin tur a ni lo an ti a. Keini ringtute chuanin Pathian a awm tih hi kan tawn hriat atang hian kan hria a, kan hre chiang a, Kan hre chiang tulh tulh dawn a tiraw? Umm dik chiah. Chuan hei ramhuai te kan piah ka ngaihdan chuan Bible ah pawh ramhuai a awm a, kan Mawlal Isua paw'n ramhuai zawl te a ti dam a. Ramhuai a awm chuan vantirhkoh pawh an awm ang a, Setana awm chuan Pathian pawh a awm, chu chu Pathian awm finfiahna ka ti ve tlat. A dik chiah chu chu aw. Ramhuai te chuan awm ngei ngei a. Pathianin van atangin Lucifer kha a hnawt thla miau a maw? Ramhuai a nia. Mahse chu ramhuai hi kan hlau hlur tur pawh a ni lo a. Ramhuai ringtute chu ramhuaiin a min ngam tur hi a ni lo hrim hrim a maw? Chuvangin ramhuai awm ring lo te pawh hian an ring sual ve tho a. Marawh chu ramhuai thuhnuai hian kan awm tur a ni lo thung a. Aw. Mi zawng zawngin an ramhuai an hmu lo a, thenkhatin an hmu a. Pathian inlarna te pawh mi zawng zawngin kan hmu lo a. Chuti ang deuh chu ni mai ka ti mai a. A dik chiah lo. Inkawm dawn tha tak maiin pe kan lo tuk e.